Ole tunruma chuan archaeologist and research an nei laia thilan Hmuhchhuah mak tak tak te kan tar lang le donanga atop thlenga in le turin kan in som ani Hobbit of Flores mishing telo dang lam chho dan hi chu fictional movies tam taka kan hmu ome mi tam tak chuan Hobbit te hi kan khovela kum tam tak lim ta khan anom to an ring archaeologist te chuan he in hial na hi aya thui kalpuin luru danglam tak mai homol fluorescence luru chu kumsan hi pathum khan an Hmuhchhuah ti an soi he hi Indonesia thlerkar pakhat Flores ania he thlerkara puka hian an Hmuhchhuah ani he luru hi mishing luru ne na khai hin chuan ate zok he luru hmu tur la om hian alantir chu mi pakhat thuak te tak te halian tak ke toi te le ban sei tak chu ba ka fit ni vela sang chu alantir scientist then khat chuan he theory hi an soi sela an soi dan chuan he luru hi mishing microcephaly nat na vei luru ti hin an soi he nat na tho dan chu nau te thuak thang lai chu atopa he hian alu chu ati tet pha engpo chu ni se thu dik chu thilmak alani chun zom reng comment section lama khan ingai dan milo shetir vedonia voynich manuscript kumsang zako sompania lekhabu Hmuhchhuah achung thu maktak mai hei hi lekhabu phekjan hi somnga om an thujiak omje hriat lo ani phek masaber hi hebrai tonga ji ania abak jong chu chiar theilo ani lekhabu hian drawing thlailam thil alantir baka mi che sarua ka om in thoi lai chu alantir bok mi tam tak chuan he lekhabu hi omjeni lo ti ten an soya ma se athujiak le drawing maktak hian adang lam zia chu alantir ro me linguistic expert trong che sang sang thiam te chuan he thujiak khi shilfia antuma ni ma sela vo in thleng hian mi tu ma shilfia thei an la om lo black sarcophagus fit kwa sei le fit nga hlai lungkuang granite atanga siam chu Alexandria Egypt Hmuhchhuah ane hei hi BC zathum somthum pali mi dai to kha ania Alexander chuan chulai hom chung chu ane Mipui ten an rindanin Alexander the Great ruang chu he kuanga hiana oman ringa an hong ani vai chuan richia lom tak chu khovel puma adar an ring ane kuang chu an han hon chuan mi pathum ru rel le tui chia chu kuanga chuan alo om archaeologist an soidanin hei hi sipai te ru ani an ring an hnuai aya chiang zir chian na nei le in an singa pakhat chu thalmu manga tha ni ti an hrechuak bodies of headless Vikings Weymouth England molponga thlan endikna an nein archaeologist te chuan mishing ru rel somnga pali an Hmuhchhuah he ru rel te hi ache to hlea khongai na telova tha niin an lang Mipui te chu he thil Hmuhchhuah awang hian anin hial na salhe bok archaeologist te chuan an thil hriat thiam lo chu soifia na nein heng ru te hi Scandinavian Viking ru rowani anti ti hian soichun zomin Vikings te chu man niin an that anian ringa achan chu inbe na hnu ma engma omlovin thlan zau taka phum ani wang hi ani a couple frozen in ice after decades Swiss nupa Marceline le Francine Dumoulin te ruang chu an bo tanga kumsom sari pangan hnuwa tlang sang taka Hmuhchhuah ani an panhi hian indopui panhi na hun lai August ni sompanga kumsang sako somli panhi khan an farma tangin an bo an taksa chu vura chuan heti hun chung zong zong hian an lo tang to a ski resort bula chuan Hmuhchhuah an ni na dik tak chu an backpack le an thuam hno tangin hriat chua an ni bok an nu pa hian an fa te paruk chu an kalsan an fanu nau pangber chu interview an nei puya an nu le pa te chu endik lai puin an zon rang thin thu a soi hei wang hian thla na hun pa ngai tak chu atop na tan nei puyan du ane Island of the Witches
archaeologist te chuan Swedish thlerkara thil oyom lo tak mai Hmuhchhuah an nei he thlerkar hi Blue Maiden Island tia hriat ani thlerkar te takte niin a zau zong belkhom hi meter sang tel vel ania tuifin riat atangin meter somriat paruka sanga a man lai thil hlui doi thiam na ne na in zom chu chulai hmuna chuan an Hmuhchhuah man lai Swedish mi tanun phung chuina a helai hmun hian ming chiat na anga hle an soidanin hmun an chedong le thil sual omna hmun ani anti an ngai ruat danin doi thiam rol ta chu Maudi Thursday nilai tho tan ni ma tlaya an kal khom thina in thoina lam thil le setana choi moina an nei train mai cham tam takte po hmonia he hi mishing hlan na ta na an man ani thil chen khat an Hmuhchhuah te po black magic ti na an man te ani ancient stone labyrinth man lai lungrem koi po hi an chiangin an ngaya achan chu mi ten an rindanin mi tu poin lungemo chiao lung helai hmuna tang hian an lak chuan chatuanin an chia adong to don ani anti Daring Kuyu Hidden City Turkey Rama Nevşehir province buloka papakhat chuan lei hnuaia man lai Khawpui hlui chu kumsa zako somru pathum khan a Hmuhchhuah a inchu siam thatna nein ti chuan koemo atia chuan atlatha a nimasela landanin Khawpui pakhat alo ni reng chauka chu mumal taka siam chu auma bedroom school biakin le cellar wine le oil siam na te chu aum vek bok mi sing ni don chu helei noi Khawpui a hian an chenga stone gate chu mi ten an run thut poa an ma ni ven na tur chu aum bok he Khawpui design danglam takhian archaeologist te chu a thong tak zet ventilation system boruak lu na tur pa ngai takle tuichun chu te chu auma Mipui ten du to ka tuyen man thei na tur aum eng civilization in nge hei hi an chen atan mangti chu chiang takin riat anilo hei hi man lai ancient civilization ten hatho low advanced tar lang tu ane tuna chuan helai hmun hi tourist te tlo thin mun lar tak ani to Atakama skeleton rurel inchirukleka sei chu chilea khopakhat mi tlo powak lo na chuan Hmuhchhuah ane papakhat Oscar muno sam Hmuhchhuah ania he rurel te takte muhnu hian thunei tu te chu kovin thil thlen dan chui tur chuan atita ani scientist group pakhat chuan mishing lapiang lo genetic mutation natna veiti nan soya chu chuan than thei lo na le scoliosis natna athlen anti ama ero chu scientist group dang pakhat chu anthil Hmuhchhuah dana chuan an lung oi thei lo tlat mai hei ai chiang hian zir chian an tum le ani hemi te team hi University of Otago tirniin thil thlen dan chu hei ai ril hian an la soi an soi danin team masa jok thil Hmuhchhuah dan genetic mutation chu hei hi a case ani lo anti achan chu he rural preliminary team 10 an ngai dan hi mishing rural nen ein person lutuk wang ani an hnuwa DNA sequencing atanga an Hmuhchhuah tak chu mishing note lain siam pui kling lo ti an Hmuhchhuah nimasela hei hi chiang takin atak tak ti tunge siang le a giant footprint ken niak lian tak mai chu South Africa Mapakuzi khobuloka granite lunga chuan Hmuhchhuah ani hei hi million an ngei ti fin na ani thei mai ngem man lai thon thu ring tu te chuan kan zinga kumtam tak liam ta khan an lo cheng ve to anti ake artuya changa ake zungpui morin kar hi meter khatle point nia sei ani geologist te chuan kummak te doi zan hia changa kum billion thum in kara upani anti mitam tak chuan he thil hi ke hnia ka ni lo ti ten an soya lung pian zia ve reng ti nan soi ani he thalaka kut hi US custom agent ten an manania mami kut an ruk niin kumsang thum vela upani man lai thil hlui te hi ruk ani fo thina US a tolu la thin niin he thil hi alar hle he kut po hi omna mun dik tak Ijiprama thon kirle ani ole tunchumatan chuan khati zong khani ye
archaeologist an Hmuhchhuah thil sang kan han talan tak te akhan engkhange makberai shet vele comment lama milo shetir ve don ye